ngai thatu te in vain chi bai le ve kule amarai chu thinglang kho pakhata cheng ni in mei che fel le ngil nei tak mai ani a kum upalam le tar chaklo jok te chanpui ngai a mo reng reng chuan chanpui lovin tu ma akal san ngai lawa athil phal em boka chutiang kho pa mei che fel le ngil nei mi jong jong te ngai na dron ni ma se amara e tilunga ya aril ro ti shom em tu thil pakhat a uma abasal nen chuan kum som lai mai ani nei to nuwa bo chuan fa pakhat ma an la nei lawa chu chuan atilunga in abasal laka bo chuan ain thlashung thin hle maya atira chuan abasal bo chuan a shithiamin ama chu hnem tu joka atang fo thina lungai ma ta che du ta fa hi kanin ne chan ber ani hleinem kanin mangai chuan atok mai aloma ati a zana te chuan amarai nen chuan pathian ne na fa dilin an tong trai du na engemaw chen chu fa an nei lawa wang chuan anu pakara chuan har san na engma a chuang lawa amai ro chu ni alawra la thla alo liama kum engemaw zat alo liam le nuwa po chuan amarai chuan no te alapai chuang se lawa chuta chuan abasal chuan ado reng thei talawa nikha chu amarai ne na chuan ka chua san to don che ni naw pai thei lo nu puya ka nei reng che hian ka hun ka khoral mai ni eng ka sia fa nei ve a chungkwa tak din ve te ka chang ka ni chuwang chuan min she thiam ro ka kal san mayang che kan kho then oma chuan me chedang naw pai thei nge tur ka tung tu ni ati tamaya amarai chuan abasal chu lo wanin ama chu chua san lo sham turin na satakin chapchungin angen loma ma se abasal chuan min che chu thutluk na ka cham fel tu ni ekyang a hyang ka umreng thei tu lo ka do thei tu lo che ni tia chuin amara e lungai chapjoi chu a chua san ta a tun ma bu in abasal chuan mei chedang laka alaurin omlo san fo do thina ni ti amarai chuan a sherenga ma se shilawang chuan a tlata engtika emo nauti apayanga fate anne ve huna chuan abasal chu alain chiam that ve mai abe se ya ma se chutiang hun chu a thleng thei si lawa chuwang chuan abasal chuan akal san tange nge ni abasal amanga em na achwa san nuwa phe chuan amarai chu alungai lutuka anui to ngai lawa zana te po chuan khuma chuan hanmu ve bok ma che amu hil the ngai lawa a chap tlai war reng maya engemaw chang chuan a chaw tung khong chu relo te alo mu hil vele zok chau thina chutiang reng chuan ani tin non chu shi takin a mang ta a khulaya angkal chuang ve te po chu mi te chuan a hnung lama chang chuan enti u chu nu chu a khungai thlage mai abasalin a chua san tange nge ni chu fa nei thei miao chi lawa chuwang chuan a ve viau tho mai ti ten an lo soya lungaya ain dom kun rengo chuan ril jamin athimai don si chuwang chuan adam kho chwa theina tur chuan na tho sham angai ni ti sia in ram hloi lama thingte la turin akal ta a e tur mu mal e lo le zana bo mu mal lawa unrei tak a do wang chuan na a han thok te chu a chaw ma ema ma se a thok ve sham zela a thing tua lak te chu bazara awajwara chumi chuan e tur te lein ama chu ai nengkol chau ve ta ni abasalina chwa san awang chuan me te chuan ama chu khongai tho ma se a chan chin zui chu nuam an di em reng maya chumi wang chuan ama rai chuan kho chunga umpo chu nuama ti wak to lawa chuwang chuan jengkara tangin ram hnuaya chuan na thok turin akala ram hnuai chu atan chuan in hum him na le mun nuam ber ni zoka anga hial to maya ram hnuaya chuan achul hadam lai te chuan pathian hne na chapjoi chungin atong chaya pathian chuan atong chana chu anga thlain engtika emo chuan achana alapinge yang ti chu aring ve tlata athing tua laksa ri tak mai te chu khochung lama chuan hon pui le in bazara chuan avashala chumi nuwa chuan ina hong ve le in ama chuan khohar takina anon chu amang le thina ni nikha chu nidang angbuka ram hnuaya thing tua la tura akal le chuan
chumi ni phei chu nidang ai ma chuan a re le zwa chukin a hria a zawa jam no te chu ombuk ma se thum dang eng ma hria tur a omlawa chuda chuan amarai chu malngoi ngoi in hrian le ko harna chuan a ron tuam ta a alungai lutuk chu pathian hne na atong trai le ta a olalpa ndu tak he ko vel shom tak maya hian tuma laina po ane lawa kema chawin malle khu har takin kanun ka mang reng mai chu ni hi fani ve ka van chak takem nu ni omjia hi voi khatal hantung ve ila katita ka zetani chumi hnuwa chuan kema chawin malle khu har taka kathita ani po in ka vui to lawang engki ma hian e chunga kalom ema ma se fani ve hi ka chaka nu ti amin ko tur mi pakhatal omve se katini ti in pathian hena chuan adu na te chu a thlenta a atong trai zo nu rei wak lawa chuan ram hnuaya chuan thlena satak maya lo thovuk vokin amara i hlau thong le angai na shelo taka alo din reng la chuan amma chona chuan mi pakhat danglam tak mai hi arunin lar ta a ama chu amarai chuan an khwale a chevela chuan voi khat ma ala mungai lawa chuno chu me chemel thadak mai ni in amit menga chuan angel nein mangai na anga hle ni ti chu a mu theya asam rong te le a thum no hak rong te po chu a hring vek ni in thing hring moi tak ang mai hi ani a akut le lama chuan naute hmel tha le du om tak mai pahni hi apoma pakhat jok chu asam rong chu avar ni in aker deuh chia ta pakhat jok ero chu rang ka jak rong ani ve thung ani amarai chuan chu me chimel tha le danglam tang mai a mu po chu maka ti do na kalaya naute hmel tha le du om tak mai pahni apom a han mu phe chuan maka ti lu tok chu ameng jaw ko to maya chunu hena chuan tu ngei ni ti in azota a chuno chuan amara alia e kani a heram hnuai veng him tu angel hi kani lom ti in amara hena chuan a choita a amara chuan engding nge kaming sia the ti in alo zot wata chuno chuan ni tin heram hnuaya hian lo kala e jong trai lai de kha kalau sia a kalau ngai thareng thina lom emi tui la te fa yo e mawanga pathian hne na chap chunga e jong trai te kha pathianin angai thla a nangma chanpui tur che in min lo tirani atita a amara chuan athil mule sia te chu makatilu tuka kamumang ani em lo mo an de chuan angel chuan nilove amara atak nge ani e alo ti wata angel chuan amara hena chuan ikut kha lo do ro le tia chuin amare kuta chuan note pahni chu azuk da ta a amara in note pahni te akuta han pom vele chuan anmani chu ama fashin te angmain ahmangai ngal ta em maya note pakha chu phe chuan ama chu alo ni sen mai le ngala amara chu ahlim lutuka angel hena chuan note pakha chu kadila nang chuan pahni lai min petani hi tuna chuan kalom na hi alwang liam tak mewani ti in tap chungin a choita a angel chuan amara hena chuan pakhat kha ahming chu ne ni ini in pakhat chu kha nawi ti in ikau ve thung do nia ti in ashila amara chuan ole kasia e kawan lom takem ma se engding hetiang hi ani the tak chu ani bo si ti in lim takin alo sui le a angel chuan pathian hne na banglawa fa dila itong trai na kha tuna achan na imutani thildang wak a omlo ve ti in alo shila amarai chu ahlim tak zeta lalpa kalom lu tuke ti in pathian hne na chuan alom thua chimul mola afa ti pani chu mangai takin akwa dung hle mai boka angel chuan amarai hne na chuan ma che amara tuna ihne na kathil soi tur hi ulung de win lo ngai thala lo vong rengang che nangma hian mo phurna nasatak inei do na ni a hanti chuan amara chuan ole te reng mai engthil bo dinga che engpo kati vekang alo ti wata angel chuan note pakhat chu samwar juk ne chu pomin note pakhat chu samrang ka chak rong ne chu nawi sama chuan a han chul boka
amara ni na chuan an sam hi engwang ma in idan sak turani lo an sam hi zuala achei reng turani ti in asoita a amara chuan ma se engati mo ti in alo zota angel chuan an sama khan an munna atana puimo dang mai a uma chuwang chuan asam in dan sak ani vai chuan heram hnuaya hian lakle tin an lo nga langa ichan mai donani ti in asoita a amara chuan ole ka sia e itu chei chu ka jom nge yang alo ti wat wata chumi hnuah chuan angel mel chu lo nguin amit tuia alo tla a amara ni na chuan ma che kumsum pariat an tlin hna chuan an chunga hian tia asoi mek la chuan amara chuan lau thong em in engthil nge thleng do na khungai takin min han shilte alo ti thuaya angel chuan kumsum pariat an lo tlin hna chuan ti in mi tui tla chungin asoi le ta a ma che asoi zum le jel ma chuan amara ni na chuan amara imo phurna hlen nge yang che tia soin zoin ama chu abauta a amara chuan khungai takin enge ka ti tur chu min shilte kumsum pariat an lo tlin hna chuan engthil nge lo thleng don tia an zole po chuan angel chuan engma asoi to lawa mu tur a to hek lawa amara chu lungai takin atapta a anote adu em te chu kumsum pariat an lo tlin hna achan le mayang te chu a hlawa ma se chu tia lungai taka atala chuan node pani te chuan ama chu an lo ni varvara chu amo chuan amarai po chuan hlimna thar nei le in kumsum pariat an lo tlin hna chuan engthil po lo thleng do ni se chu hun chu ala rei don lutuk thawalom engpo ni se chu hun chu alo thlen hna chuan kan pathumin kan ma chonanga engthil po kan paltlang emang ati a ti chuan anote pani chu pom chungin lim takin kholam pan chuan a hong ta ni hunte alokal zela amara in reilote chau emo alati la chuan afa te pani ne ile no te chu an lo thang liam ve zela tuna chuan mei cheno pang mel thale de tak mai an lo ni ta a an sam chu a sei to in amo ema mi te chuan mel tha an ti in khulaya an hangkal chuang ve te reng po chu mi te chuan an lo en le ngoi zel maya ma che amara chuan angelin a hena a chu chei te kha sherengin afa ti pani sam chu mi te chuan an lo khoyang ti a hlawa chuwang chuan aveng de ureng thina ni chu mi te chuan makan lo ti in enga tinge amara hian afa te pani hi aven em reng mai le an samla hi amoi te lul ve nen khoi hlek po a phal se lawa an sam hi an nuna nar ber ang mai in ama hian arovin angai hlu em mai ni hi ti ten an lo soya mi te chuan ama chu de min mak an ti thu te soi ma se amara chuan pui a ti chuang lawa a chan chu afa te cham chu no bang dang te sam anga ani ve lawa an cham chu an lo tan pal ani vai chuan afa te chu a chan thei reng ani ti a sia a chuwang chuan mi ten ang khoi lo nan le an lo tan sak mai lo nan uluk takin aveng reng ani tu kha chu amara i jing thau tur chu alu alo nat em awang chuan khuma tang chuan a thau chuak thei ta reng lawa alu a hai ani chetli mai lawa alu chu anangun mai boka a che thei lawa wang chuan khuma chuan shiom di tak chuan a indom ta reng maya chuti la chuan a fanu pakha chu ne chu akyanga chuan rongkalin anu amara ilu a chuan akut chu arun ngata kanu lunga chu idam lewan mayang tia suin zoite in alu le achal vela chuan a hanchul ta hliawa chumi nu re laute a chuan amara iluna te alu haite a taksana jong te po chu chuble chilin alo bo ta duang maya amara chuan makatilu tuka oile lalpa engthil nge lo thleng ta hi kalomi o boite kamngai ta ka che ni tia suin amara chu akwa ta a chuti la chuan an hnung de wa chuan a fanu pakha chu nu nei po chu loading ve jengin kanu ke hi min mangai ve lovem ni ti in alo zota amara chuan
mangai te reng nge le local te boi te nang po kalo kwa tiang che ti a suin afanu pakhat zo po chu a kwa ta a chuta tang chuan amara chuan afanu pakhat zo ka thil ti theina mak tak om chu a sheta a ma che chu chuan ama chu atihlim lawa atilungai em zo ka a chan chu chung thil chuan eng thil nge anuna chuan alo thlentir zel don a shemiaw lawani huna local zela me chino pang pani ne le no noi te po chu an lo thang liam ve zela tuna chuan chian thatak mai pathum an nei ve ta boka an mani chu mi ai loveti le rosi te an ni a an una chuan chung an chian te pathum chu ni din an koma aning kom nge tlang em bokani an chian te pathum nen chuan aning kom nge em awang te no pang ril ruthiang hlim tak tak te an ni hlom awang chuan amare chuan an chian ten afa te pahni cham an khoi chu a khap sak lem lawa a chan chu no pang te chuan afa te chu ti nat an tum lawa thil thalo ti du na an nei do lawani ti a hriat wang ani a ni kha chu an nu fa a pona an tin dun la chuan nu noi chuan van lam kokin anu hna chuan ente kanu so da chum dum cha em mai chu I mu em voina ruale thlina satak alo thok don ani kan khwami te hi shilila tha ang ina tum tlat sila tuma pon lama kal chuak su che ani lo chuan Phirpui le ruana satak mai chuan mi te atina pal mayang ti a hlau mani thlai te po tam tak a chenge don ani ti in a suita a afa ten an hne an suyang nge chuan chubin ni chu hnulama chuan an khwa chuan ruale Phirpui na satak mai arun thok ta a an huan thlai te chu ruale Phirpui chuan aron nuai chena sa a mi te chu thabar em in tum hulna zongin anin lama chuan an tlan hong hloma ruwa chu le Phirpui le te a re nuwa chuan mi te chuan ne le nu noi chu makti hmel takin an enta a an thian te vaile ti ngei po chuan mi a hna chuan engtin nge an unaw hian ruwa chu le Phirpui le tur kha an hria lok theile ti in an soi dun ta sa maya chuta tang chuan mi te chuan ni tinin ne le nu noi hna chuan voina ruwa chu do nim voina ni asado nim ti chu an zo taryang maya ne le nu noi chuan o le ai ti che in an lo changa an sui ang chia chuan alo thleng dik zel bokani ni kha chu an khwami papa kha chu na sataka dam lovin an khwami dam doi lam thiam te po chuan nimna dam doi mangtin engkol ma che engma chuan na athok thelawa anala chu zwal tel telin athi hun an hak chu ani ta ber maya anu puilungai le mang ang lutuk chu chan pui tu awin a outing tung maya a chap zoi mai boka ne in chu thu chu alo sha vele damlo omna chu arun pana damlo bola chuan juk thing thi in apu chuan atak sa ve chu a han khoi kwala pathian hne na atong chai boka ti chuan reilo te a chuan chupa chu alo dam chata var maya amma lukin anani ti po chu asia to reng lo mai ni mi te chuan makan ti lutuka ne hi pathian in mala su mani pathian mal su me chano pangani hi ti ten an soi ta loi mai hloma mi zong ten Unaunu ne I an faka an zoi moi lai chu nu noi chuan ngoi ringin alo thlir ve renga chuda chuan Unaunu chu a Ichik taklat maya ama anga mi te fakle zoi moi ni ve chu a chaka ne chu mi te chuan an ngai na em vek to maya a chan chu mi ati dam thina wangle thil lo thleng tur a mulok reng chu a thalam zel ani wang ani a chutiang chu ani lain nu in thil lo thleng tur a mulok ve ero chu thil thalo lam van duaina lam thlir ani thungani ni kha chu ama raile afanu te pani chuan bazar an zor tur thing tua an tel khom mek la chuan nu I chuan thok le khata kanu me al ka mu ni ti in mangang takin a soi chuak ta a an mani kom tura local an thian te pathum mi a I lavetile rosi te bo chu an buluka chuan an lo ve boka amara chuan me almo chu engtika nge lo thlen don tia an zo chuan nu noi chuan mi ten thil thalo rimut a soi lok tia an soi le a hlawa wang chuan engma ani lo ka soi ve mai ani kha ati ta thlata
kang mei chu eng ti khuna lo chuak dur nge ani le khoilai hmuna nge a thlen don ti chu a soi du talawani nu in alo soi lo ka nge chuan chumi tuk chunhulama chuan an khua a bazara chuan kang mei na sadak chuakin chuta chuan an thian nu lavetenu chuan anunna achana thil thleng tur alo hmulok reng chunga a thlen hun tur te a thlen na hmun tur te engma a soi du lawa wang chuan mi te chuan nu noi chu an dim ta a abik takin a thian nu laveti phe chu anu chan ani wang chuan a ril runa ema a thian nu noi chu adim na sa in kompo a kom du tamia alawani ne ile nu iten kumsom paruk an lo tlen chuan an khwami zong te chuan ne chu an khwami te ta na awani na thlen tua an ngai lain nu i ro chu Chhiatna thlen tu mai a an ngaya nu chuan an khwa chuan Chhiatna lo thlen tu te mulok ma se tu ma chu a silve du lawa a chan chu ama chu mi te chuan an ngai nat ve lawa wangle a Unaunu chu an faka an du sang bik em awang chuan an khwami zong te chu a hua a chu wang chuan ti shioma an mani chu shem a du tlatani dam lo ati dam thina wang te an khwa chuan van na thlen tu anga an ngai tlat tu wang chuan nge tin mai chuan ne I thilbek pe tur te chu anina chuan an local reng du maya ne chu miril ru thiang hlim le in ngai tlom tang mai anyangin an na chuan ti dam theina te thilbek dang kadun reng ti hi pathian min pe kani a chuwang chuan keima hne na loman min ron pelawin pathian lom thu ril zok ro u ti in Luihsak in alo shil china amarai bo chu afanu ne in ti dam theina ani awangte afanu pakhat zok nu in thil thalo lo thleng tur a shil lok the wangte chuan a rilu chu a hai in alunga em reng to maya an thian te no pang rilu thiang hlim tak ni thin mi a I lavetile rosi te bo chu tuna chuan klei rol an lo ni ve to bok nen an thian te pahni ne iten mi te du sang na le fang na te thil ti thena te an nei da chu an Itsikin an laka chuan an ril ru put mang alo dik lo chan to a chu amarai chuan a hmu mai lawa a fa te pahni chu kovin an na chuan ka fa te u thian hi inkom hi khabur che u katum lawa amai ro chu in thian te chinga film khur turin kadu chewani tuna chuan in thil ti thena nei te wa hian anni hian an thikin an endan cheu hi adik to lawani ti in a fui mulmula ne chuan anu thu chei chu ngun takalo nga thla in ka chi thiame kanu chu ke po in ka ring sa ni alo ti a amara chuan chei chon jom le jelin ka fa te u in sam hi tu ma khoi tir to lo ula kaduni chuan in sam hi mi ten tan an tumani po in lo phal reng lawang che u ti in a soi le ta a afa te pani chuan engati mo kanu tia an lo zo chuan amara chuan thudik tak soi chu a she dewa ma se afa te chuan an sam chu mi ten an khoile an tan lau em se adu bok chi an na chuan in sam hi in tan apoi mo ema in tan ani chuan in chunga thil thalo a thleng palang ti a hlawani adita a ne le nu chuan ole kanu kan sia e thu sei chu kan lo wong renga nge ti in an lo ti ama chuti la chuan an thian te pathum mi a I lavetile rosi te chu khulaya chuan cher thlung kung hnuaya lo thu khomin an pathum chuan an thian te pani ne le nu te chung chang chu an lo soi hawa an sam hian thil ti theina engemaw ane ni nge yang an sam hi tan sak ni elang chuan keima niang hian minaran an ni ve nge in ka ringani ti ten an ngai dan te an lo soi khoma nu chu an pia de loka chuan lo tingin an thu sei te chu alo she pha ka an na chuan in thil sei kha ka sia a eng thil nge ti in du po ka sia ni ti in awa soi ta a an thian te pathum chuan in thiam lo taka an lo en reng la chuan nu chuan lau thoma da che u ke man ka champui zo kang che u tuna in thil soi te kha tu ne na ma ka soi chuak lawang adita a mia chuan makti takin enge ni isoyom ja chu alo ti wata nu chuan mitmeng thibram chung chuan ne I thil ti theina hi asama changa anei ani a
acham chu ke man ka tan sak don ani ati tamaya hunte alokal le dewa tu kha chu amara chuan afanu te pani na chuan fa te u nak tu khi in kum som pa na pian chama alo ni vele reng to maya nak tu chu ni lengin ina turing ka du chewani khoya ma kal chuak lo ula chiampo kom chuang cheu an elo chuan in chunga thil thalo engemani a thleng pal mayang ti ka hlawa ni atlang ma lo chuan ka thu zom ula kanin le a che vel hi pel riang riang chuang cheu ti in a shil ta a ne le nu noi chuan ole kanu lunga chu I thu chu kan zo mang ti in an lo indiam le ngal wata chumi zana chuan amara chuan afanu ti pani chu achan mayang ti lau takin am takin akwa dun vong maya zana anmulai te chu a thlir ngoi reng maya jingkara chuan ma taka khuwa alwar ma in athawa pona chuakin bazar azur tur thing twa te chu awaton khoma in chunga le in afanu te pani tui taka khuma anmudun rial chu a en le ngoi maya afanu te chu achanang ti a hlau tak zitani amara I bazar lama akal chuanua chuan ne le nu nui bo chu an lo tho chuak ve ta a nu nui chuan a Unaunu na chuan ne vo in chu ram hnuai lama kanwa in ti hlim do nim ni ang atita a ne chuan ni lo kanu thu chei kha isi to lovem ni ina kan reng turani alo ti ve thunga nu nui chuan kanu chuan a soi nge lom ma che ina alo le ma nge in kan hole mai do na lom a han ti le bo chuan ne chuan ni lo ve kanu thu kan oi turani alo ti ve le tlata ma che nu nui chuan a thil dum chu ti hlotlin nge atum em awang chuan be dong lovin a Unaunu ne chu a ril ru min nge dum chuan a thlem chhun chom ta chara atopa chuan ne bo chuan a rem ti ve ta a ti chuan an Unau chuan ram hnuai lampan chuan an kal chuak don ta a ne chuan a Unaunu thil dum chu a hriat miau lo awang chuan lim takin a zui ve zela ram hnuai pil lam chu phan zelin kongjim tang mai an thlen chuan nu nui chu ading ta a ne na chuan lelam hoi lok te a han ti chuan ne chuan enge ni ta alo ti a chuta chuan nu nui chuan a kor hnuaya a thuruk sakor bak che chu arum phor chuak ta a ne chu hoi let le ngalin a Unaunu sakor bak che ken chu a mota a ma se a omjia a shelawa enga tan nge kha khai ke na ti in azuta a nu nui chuan a Unaunu na chuan nangma wa hian khomi jong ten ke hi min hu chitin min endonga chu ka du lawani tuna hian isam hi katan don atitamaya ne chuan nilo nu hanin ngai twa chiang le deute kanu in kan sam hi tan mia lo turin min shil fo kha isi to lovem ni khongai takin telo sham ro tia alongin ro chuan nu chuan ama chu pan na in asama chuan a chel sak ta a ne chu lau thong le khabar tak chung chuan tlan chia da lo tuma ma che nu chuan nget taka a chelawang chuan adal chuak thei chilawa a Unaunu nu ru chu ne tum chuan ne chuan ama chu tinalo sham turin angin loma ma che nu I thik na le a thinlunga khak na chu anachat em awang chuan a inthunun theilawa chuwang chuan a Unaunu chunga thil thleng tur chu shireng chungin asam chu atan sak ta mok mai ani ne sam toy takatan ani vele chuan churam hnuaya chuan thlina sa takarun te hum in wana chuan chhum dum tak mai chu alo len but mai boka ne chu leya chuan lu in engma shelavin a umta a an thian te pathum mi ai lavete le rosi te khan an hnunga chuan aru kalo chui ve in thil thleng zong chu an mit nge chuan an lo mu ve ka chutia ne I engma shelawa leya atluk ve le chuan rang takin kholama an tlan le ta amara na chuan thil thleng te chu an shel ta a amara in chu tho chu alo sha chuan amang ang lutuka man hu takin an rual chuan ram hnuai lama chuan akal ve ta a ram hnuai awa thlen chuan afanu amanga em ne chu
leya chuan nun na nei tu lo ang mai in engma shelavin alo mu a ama chu avapana nene ka fanu khongai takin lo har le sham te thi in a chapta a ma se nene chu a che ei lova anu thu sei po chu engma a she to lova amara chu jilna le thinjim taka meng sen chap chungin ading chuaka afanu pakha jok nu nu hne na chuan engting hetiang thil hi iti thei jok adita a nu nu chu ami tui lo tla joi joi maya kan u hetiang thil hi thleng turin ka du bi thlei nem ne nei hi an athil ti theina ti hi chan se ka du awang chawin asam hi katana abora le ro ka du lawani ti in chap chungin alo sei ve boka Phirpui na sa taka tle hum mai chu thok le khata chuan lo re thu tin amare ma chuan ram hnuai cheng angel nauti an hena be tu ale ngei kha arunin lanta a amit menga chang chuan a thinrim hle ani te chu a sha theya angel chuan amare hna chuan tuna chuan ka soiluk ang nge hin a thleng ta ni hi iveng thalawani adita a amare chuan ka ti palani khongai takin ka fanu hi min pele le sham ro ti in alo nge na angel chuan thil pakhat iti chawin ifanu nun na hi alo le le theyang nun na pakhat atan nun na pakhat ihlan ve thunga ngai do na ni a hanti chuan amare chuan in ngai tua boy lovin ole karim ti e ke ma hi kain hlan ange alo ting ha thuaya chu ve le chuan nu nu chuan nilove kanu ke ma hi kain hlan chu kange heng thil thlen chan hi ke ma wangani a chu wang chuan atwar tu tur bo ke ma nge hi kan ni turani Itsikin le khakna wangin hetiang thil hi ka Unaunu chunga ka thleng tira nangman inunna icham vele zel chu karem telawani arun ti ve ta a amare chuan nilove ka fanu tuna kan hunton me khi a har sa in a shom hle ani ti ka sia a tuna hiang ke ma jo khi ka kal turani in unawin in ngei tak le in mangai takin lo amang che u khongai takin chu chu min tiam ro in inkara hian Itsikin na te khak na te in huwa na te a lo phal to lo ula unaw in mangai le in rem dang ni in kong eng ke ma lo in joyom ton je lang che u chu chu min tiam ani chuan thlamwang takin takal thei do na lom ha han ti chuan nu nui chuan mitui la joi joi chungin ole kanu idu dan chuan ni ro che katiame alo ti ve ta a chumin huwa chuan angel ale chuan ne ne i engma she to lo chunga chuan aku chu dimte ajung ngatin nunna abekir le ta a nene chuan amidaron menga amara chu ahlim ema nene chuan anu hina chuan kanu kathi to mai do ni moni kalau ti man to sina anti chuan amara chuan nilove ka fanu do tak engthil thaloma in chunga thlen hi karim ti ngai lawang alo ti a nu nui chuan thil thleng tur chu alo sha lok do wa chuan lungai takin alo chapa amara chuan afanu ti panin hena chuan ka fa ti u tuna chang chuan in unaw hian in hmangai takle in rem takin lo tlat zel ula midang laka po lo in hum ton ula in kara hian huana le khak na te in ngai dam thei lo na te lo tir ngai lawang che u ati a chu thu chu a chei zo vele chuan ama chu leya chuan atlu a aboral zui ta a nene le nu nu chuan annu chu an cha hom maya chumi nuwa chuan angel chuan an hena chuan tuna chuan innu in hlan na awangin mi pa ngai ang chia in lo ni donga engthil ti thena ma in nei to lawanga mahun mu lok thena pu in kol to lawang atita a chu chu nene le nu nu po chuan an rem ti thu an lo soiwata ti chuan chuta jang chuan nene le nu nu chu midang lambi an ni to lawa an samrong po chu alo in thlang dang lam ta a midang ti angin samrong dum an lo nei ve ta ni nu nu chuan nene hena chuan achung athil ti te wangte alaka thik na le khak na alo ne wangte chuan ngai damadila nene po chuan angai dam thu alo chei ngala an thian te pathum mia i laveti le rosi te po chu an kianga chuan lokalin an chunga thil thalo tak ti an lo tuma wangte an ma ni an Itsikin ka wangte chuan ngai dama an del ta a an ni po chuan an ngai dam vek thu lo soin an thian hau chuan thian hau in mangai le in gong nge ta ka an lo ni le ta a
Chutadang chuan ne le nunui chu englai ma in anin do le to ngai lova nunui po chuan a Unaunu ne chu a hmanga em to a midang te laka po a humin a chanjel to joka an una chuan in hmangai takle in rem takin thlamuang takin an nun chu an hmanga an nu an mani hmanga em tu amarai chu englai ma in an thengil ngai lova athu cha te chu von tlata zumreng chu an tum bokani ole ngai thatu te in zawai chunga lom thu ka suile e tuna chuan pathian thu thiang hlim ilo ngai thla hauliang u chanchin tha mathaya chiak bung chomna chang chom thum pasri na changin kan chiarange tupo anu emo apa emo kema aya ngai jok chu kami nitlak anilo tupo afanu emo afapa emo kema aya ngai jok po kami nitlak anilo tupo across po ami chuilo chu kami nitlak anilo tupo anu na mo chuan achana nga kema awanga anu na chan chuan a mo ang pathianin min hmangai na ti kantana ain pek na ti min hmangai na thuk zia te chu kan zawa in kan sia a amai ro chu pathian hmangai le na lama hiang kan har tok lo fo thina pathian mal sum na le a hmangai na dong tu chang tu ni mai hi du tok lovin ama hmangai le tu adu jong ti tu thildang jong aya ama da poimo a ama thlang tu kan ni hi pathianin adu em ani chutianga ti tu te chu ati thlon nga chuang lava khovel dana nga chanangin langmai la pathianin mal sumna kan sia lo lama kan rin lo lama min vu le tho thin ani chuwang chuan kan nuna hian khovel thil te hi ropuin moin langma se thildang jong aya iswa thlang tu iswa hmangai tu le vuan tla tu kan ni ani chuan kanin chhir ngai don lawani